Pasal travom sata bung som pasarina ziak tu ms rote riang von sai choi len lung tlang to lur mai le chim chong zonga tlang maldin vei thleng ngut mai zing ni chuakin achun en pu ta ka chuan nula rual zing tui fim chu te po in an du tok nga to in bu hak an deng zo le der to a nau pang dai tam shoot po in an ip te puar la in an sava per thak akin in laman pan trak traka pakam tam lo le ngoi choi via ve ti lovin vom sa ta po zolbu ka tanga an in lampana ho tha chu mual veng pel kon zola nau pang then khat se phung in sik tir chungoi rengin athir ve dau dawa muno mati de unge pan lai nun achui kirti po siat vanisu enge mo changin anui le ang suk suka nau pang rual la chuan an kho pasal thain athlir ve rengani ti reng shelovin an thil ti la ya chuan an bur ngat ngata an phur tlang hle ti hriat takin nap dok zok zok khop chuan an au that mai chuti la in thang hle le tumpa nga te u nau dai tam hrut po lo ho ve to in mual veng kon zola nau pang rual khat ri lai thlir anui ke hai chunga an uvom sa ta loading on try chu thlek dun wangin nui tet chung hian tumpa nga chuan thang hle chu han kheu zawin tumpang enro so pui utaya ni le pekso enro lom lovina nui le vur pek to so nau pang ho thil ti so aen uluk le mai boxi aeng chu hria ni mo tite phei thuai te ang ti pa in nau pang rual om na lam chu an pan phei ngal thuaya kutai engai ti khai o nau pang rual thil ti khai lo tui pui hle ni mo ti pain tumpa nga chuan a uvom sa ta ko nga chuan an ku thuta tumpa nga te la ni reng chewin khongain kala tuin choi pek lo ani mo nui vur pa avom sa tan an ti chuan choi ve boke kan choi nga vek nu adaya vate per turin kan kalalo hei en la kan per thang nem zi hi ti pain thang hle chuan a ipte chu an keu sata khoi mo ti pa kun ku tin vom sa ta chuan anau te pani ipte chu an bi sak du ka heu in va per thanem tak vele heu va hui point per thani mo asa tui don mange tiru in lama kan su thangal mai donem nia vom sa ta nan ti hlut chuan phur takin in lampan chuan an in zui thata a in an thleng fel chia thang hle le tumpa nga te pani poin an ipte po an la ngat man lovang tia tlang au pa a ya churan tlan lu zokin kha pasal tha iom mo eng lovania lalin biak du lok na cheu aneya duk chuan ei main lal in lama lo chho lok to atia ni chumo an ron tilun ngal bora nu ber pikimi chuan abai chuan chok liau chunga lo chon varin wa ya chu iman mo mel le mai kati thut po han thu muang ve de ulati nia hoi ka tuibur al po hi han muam ve takro kan lalpa chuan aeng thu la ange ni renga ta ya churon ko ta ni hoi pang te hi aom tamayam ni don pikimin na ti chuan ngoi te pikim kaman mo riau mai ka kal le ngal mai zokang valu pa thang hluta le leng khara te in baka pasal tha buala le to na te in lama kal le ngal mai kadua ituibur al suni danga kan la huam aniang chu ti pain tlang au pa a ya chu achuak le ngal mai boka o ava makdone chu tiang ta ka thuman mo thak chu eng thu la tak ni mo taite nang po lal in lama chuan han kalvat to nga ngai te hian ni lo om rewange thian te nga ya om hi thil fel ber po ni lo ve pikimin anti le ta ka chuan vom sa ta po thu muang lovin lal in lampan chuan achuak zui ta nga la karlova vom sa ta chuan lal in chu thleng hal thuain in thlahun mel deuh tak chuan lal in alu chu an ti la chu vele lalpa thang kula chu tho thurin vai bel pak tual chunga kong kapuya ding ul chung hian lolu to khai ti pa chuan achilan pik zui puata vom sata in thlahun mel deuh takalu kapuya achuan kai lai tak chuan taya la ni reng chei local takro kan lo nga reng to chewania
I thian te ro an la ron lang lo na in an ron thleng thuai tura ngaya an ti zom zata vom sa ta po eng soi lovin chung lama chuan alut zui ve ngal mai boka chutia eng soi lovangoi renga in chung lama alut ta chu lal thang kula fanu te pathum le lal fanu sai reng ite chuan an lo endu hle a eng han soi na chi ani chi lo awangin an mel ru zak zak mai reng ani soi to ang khan vom sa ta pui hi pazam dam thuam le nel om tak po ni ma se patrong tui tam tak ani miau lo awang hian enge moti tak hian azia hre chiang lo tan chuan anel om lo ru riau maya sekon upa len lung upa atana an lak lu thar tengat hei hi chuan apong apuin an bengam ngai mang hau lo tun truma vom sa talal ina lut ta po hi an mel hrek hrek ngam chawa amala angoi ngulmai boxi achian pa to na tel lo hi chuan khoya ma sera mu thur tak tak thailo zong ani khai khai kha in lo vakim te thap to vele tukina takakan tlai vi mai chuni avazia lo thin tak vele ti pain upamin lu ta pa chu aron in chui lut khat khata upakong ale upakua ya chuan an ron zui lut ve ngal zat boka heu kan pasal tha chu kha iwahan ma om rem rem vele pasal tha ti taka zep thu cheng lo ve tlukru lin ni lo himo imong po hi zang na ro ti pa nu isuk pa hian upakong a chuan vom sa ta dara chuan an beng deuh thuka ami zia hre chiang ti taka vom sa ta po lom lovin anui kik la vun to a khai pakong a thin hi a eng kan ni lo himo mi rew in an hre dang tukin chu ka truma fu lak loa ka thlen khal mai chewani ber hi vom sa ta chuan a lo ti ve super akai tlangwal tan chuan han tlai viu na chi ni hek lo le hei pui a hip tu an that la takhi upamin lu ta pa in a lo ti ve su ta ka chuan lal fanu te ho kil khata eng emotia thu khom thap lam chu nui tho chungin an mel zuk loma vom sa ta soitur shelo shil hai lai chelu tuk boxi chu mengkal de ru chunga nui ke hui chung hian a khai chutiang lam reng kalau ngai tu hleine anti he ho vom sa ta tong kam thiam lo lutuk le chelai lutuk chu lalpa thang kulame po jing kar aduldom mevin anui dir tlek mai rengani chutia eng emosoya anphul lut lai chuan to na te po lal ina an ron lut ve chi boka khai kha in lo kim thap to ni mo nunga kol ek thai thang ti taka kan ron tlai le pe kani hi avain thla thun thla ngai vele valu paleng kharan an ti lu ngal bor chuan lalpa thang kula chuan rang takalo chon thuain khai tlai la love lo lu to un hei upakong ale upakua ya po an lo lu deuh chawani khamo kha arem lai ya khan mong han hung ve tak ro u an ti chuan to na te ho po in thla thun mel deuh tak chung chuan mong chu an han hung ve sata kil khata lo thungoi reng a thian pa vom sa talama chuan to na chu tol phei satin aeng chu ria cheni mo tukina takangoi renga mi i han kalsan mot mai chule kalmadu chan te hi ina yani lo mo tonan anti sup chuan vom sa ta chu meng kal de ru chunga nui de sukin mai thina anti thop de supa tona le vom sa ta in beru thom chu buala chuan alo hreru reng chuni in anuya zarule hle toni chuta lalpa thang kula chuan avai bel beng that mol pa hian o an thian deuh khara eng soilovin lalpa kam ngai changin an ngoi ta thapa khaile ka upa tele pasal tha te u tukina kan han in ko khom chuk chan chu eng dang ni lovin kan thin lunga riak reng min hel kam tlat tu kan lal chung ku ta chung chang thu ania hei khothar kan kaya tang point thlasik voi thum ngot alo liam le tareng maya khoro puile lian tak ni lo ma ila tuna zet chuan kan lalpa dar khu male anu pui fanau te an saltan na lakata tlan chua theina khop ro sum chu kan nei nge karing towa baka kan lal chung ku te po an riang reilu tuk ta deu maya
an lainat om tak zet to ni chu tiang ani awang chuan kan lal chung ku te tlan chu dan kong kan dapangai ta ni in ka ria malama kan lo soi to ang khan hei kan lal chung ku te tlan chuak tura kal tur chuan pasal thavom sa tale a thian te hi upakong ale upakua ya te panhi hian han ho sela kan ti khania kan valu pa te panhia hian atu emo zok zok hi han tel ve tamai boksela a thamai angen nge kan pasal tha te hian ngai dan le du dan san te in lo nei hlo zo tun tu ta chu nalarem ri lo ve kan ti nge kan pasal tha te khan in ngai dan te han soi ve tak ro ti in an in ko khom chan thu mor chu an si khong ta a e khai chu tiang lam thu dai chu lo ni mo chu tiang alal le upa te mevin beng sika in lo rel to thu chu kan puitlin nge tura ke chuan kanga ya eng po ni se kan lal chung ku te tlan chuak tur chuan ke ka kalange vai vai kan kalvek zongin thila fel lo thei tlat maya khong ha kan in da lo zongin a thalo vange thian pathang hluta po in tloma la lo sela ke mange kal ka du ni valupa leng khara chuan om zenei tak pom nuam taksi chuan antidam thapa lalle upa te po in hrethiam takin anbuk chil ngat ngata chuta valupa thang hluta chu han khu deuh khar kharin muang ban deuh chat hian an hoi kual te te a nie lalle upa te me vin chu tianga ruam man na in lo nei muk to chuan kan bo zui ngai angai don ti na ni mai chu le eng po ni se thian paleng khara soyang khan ke po tha ka tia kan nial love zep thu cheng lova ke ni te zong helaya rei po kan la kho salem hleilo lalpa dar khu mangai po in min shedon hau lova tu huat thu lova mana ta to len lung khua le tui dik takte in kal tlu ka hlu le tha om chuang love ke chu khong nga kin kalo om zok mai an yang chu luang te in kal ta ula dam takin in lo kir tlang theu an yang chu vai vai han chu thap na chi la va ni su ti in thil om zia chu an soi ve ta a alom ome chu tianga thin thidapa kan thu le hla te kan pom tlang the ni ngai chuan chu tlu ka hlu le tha om chuang love mi khuwa te angin tam viau lo ma ila hetia kan in lung rual na le mani chau in en lova midang te nun le hlutna kan in mu thiam sak zel zongin ral ho te tan po kan de khir hle don ani in lung rual na le midang te nun in za sak ton na te midang te hlut ve na lai le an thei ve na lai te hi kan mu mai sak tur ani ho lova tu mai po hian poimo na le tangkai na kan nei theva kan poimo na le tangkai na ero ain ang lo mai chavani ate bera tanga alien ber thleng hian in thleya in musit thei kan om lo ti hi len lungtlanga cheng zong zong te hian kan hriat non fo hi ka duni lal thang kulan anti le dap dap ta ka chuan mual kil upa te le pasal tharwal te po an lung oi tlang hle rengani e khai kan lal pa nge nge thuan vuak thak dan le aro rel dan te hi afel fai thin mang take ke po kan lal pa ngai dan kha karil rem zong tak mai ani fe poka eng po ni se hei kan pasal tha vom sa ta le a thian te pani po hian an ngai dan te po han soi ve reng reng sela ke ni lamina hun le ni tura kan lo ruat dan chuan he thu kan rela tangani thum na tu ka chua mai ni se kan ti deuh kha ni a an ngai dan te po hriat achak omekati upamin lu tapa in alo ti ve ta ka chuan ani taketi in vom sa ta te lam chu an mel thapa pakam tam lo ti taka soi mai tur she hek lo le leilam bi in ango ngul maya tonan ana ka ngok na po shelo omin a om mi to maya bualala athian te pani chu an tong ringin banglam mel run chung chuan vaibel apak hlut hluta lalle upa te la inan kam chuak changin bengan do thap to mai boxi tona chunga bokata leta alu thak lo pui chu hi avut vut pa a ke zung puya vom sa tamal chui zau pa chuan ni e nang ni lalle upa te me vin ke ni akara kan lal chung ku te tlan chuak tura min tira ni ngai chuan aeng aya chuan nge kan han kal lo te lulang ni
ke kadu dana phei chuan nak tu khian chuang nga lo mai la thatur ka ti deuh mai sin ma se kan lal chung kuate hidam takin kan tong le angem ti po ngai tu tham tak chu ni tho mai eng po ni se ka thian te pani hian eng ngai dan nge an nei ve phei chu ka hrek lei lo ti pa in vom sa ta le buala chu in soi ve om e mai ti mel hian amel zuka pa fing le thilman sakti taka lal thang kula chu an vom sa ta ta thian za in ngai nat zia le in ngam zia chu a mu thiam ngal thua ya tun tu ma po hian an thian zinga an mui pui pu ber ngai dan hi an ngai dan ani ve kang ti po a hre thiam veka ma se to na hian a thian te pani hi kar tho ve shim atumani ti hi a hre thiam vek maya anuya zaru hle rengani chuta lal thang kula chu han khu deuh khar kharin nui deuh tut pa hian pasal tha to na chu na ngai dan dik tak aron sei chuak ta chuania pasal tha vom sa ta le buala hian an ngai dan te han tho pui ve tak ro se khai ti pa vom sa ta le buala an mel zuk chuan vom sa ta le buala chu han in mel dun zukin vom sa ta chuan buala chu an kiai khum suk peka vom sa ta kho sa zia chu lal le upa te mai ni lo kil khatangoi renga lo thu lal fanu ta chuan an lo muru reng mai sia in sum haran ti to hle rengani to na la tifu in ti takhian vaibel paktual tual chungin alal mu khoi hoi vau to mai boxi chuta buala chu phur lo zeta handing zideu thalin niel alpa chutia ke ni te lul kaltura minti ani ngai chuan kan kal mai ani chu eng ruai hi kan han angu tange mo chu ahun le ni tura ero nangnin tha inti hun ani mai ti paina thule ngal thura khaile taya nang enge ngai dan te han soi ve takro lalpa thang kulan anti ve ta ka chuan vomsa ta chu apuan ven siam that nu pa thozi deuh thalin ke po ka thian te ngai dan kha ka ngai dan ani eng po lo thleng se kan thak na kan thak to nga ti nia meng bial deuh pup chunga ti pa chuan lalfanu sai reng i chu anmel zuka eng dang soi lovina thule ngal mai boka vomsa ta tong kam thiam lo zia an han thra chiang zat mai zong an nuya zatlang hle eng tiklai mai po lung len kho har na le ril runan na awanga nui ngai me lo lalfanu sai reng i me po kil khata rilovin anui dir nget mai reng ani ma se chuti rualin vomsa ta huai sen zia le eng po thleng se azam don lo zia chu an thra chiang hle ani kaile eng po ni se kan thurela chuan kan len tlak arual tlang hle ani ti a hriata kan pasal tha te po an phur hle to maya ma se triau ral da yakal tur te an ni awangin in buat saina hun ni khat vel kan siam sak an ngai dona tuna tangani thumni achuak thei turin in buat sai tlang lo mai sela a tha ange yalal pa thang kulan thu mor an bil fel ta ka chuan lungoi takin an buk chi ngata chutian ro rel te an zo fel ta ka chuan mani in lampanin an hodar ta a chuti lai mekin len lungram wal chin chung chimlam ep sapudram chung an tia chuan kaizol pasal tha rang vu kale akoi te enge moza chuan an pan lam tur soi hovin an rilai laya an ho tu pa berin ding takin chimloi lam shu zelin kan kalanga khua kan hu masak chu film khur taka bi fia chungin kan bitum ngal chatang ati miawa wangin eng thil po soi ma se an thutlu na chu i he lo wa malam pan ani top mai ani khaile naw te u hei kan kal ngat to boka voina tan chun du tok ri ila elaya hian ria buk sual phot mai la atha ange hei zan ria me tur sarep enge mozat po kan la nei thova zanin chu helaya hian han chol ha damila jing khowartika kan chuak le ngal mai aniang chu hei areng thua helai ram vel hi tu pala daidar lo ani hi le ram pola cha tha hem hle mai sahan pel vel po cha kum hle tak maya ti paina bula lunga chuan vai bel beng mol pa chuan pasal tha sang vu ka chuan mongan hung sata akoi te ho po an ho tu pa in chulai ngo pui chu ngaria arot tak tu ta chuan
ria buk sualin an phengal sapa then khatin zanria an rel ngal mol boka sutiang bokin pasal tha ro le ngale akoi tepo amma ang yau tlang pasal tha zannu na le vom sa ta te in be na mun tumpang ka ngo chu andai lu ter to a nau tu eng po ni se kan kal ngat ngat to boka kilai kan changmual pong khi kan chuan chuale tika chuan karlova khua po athim ti te to mai dona khilai khi han chuang chuak pot mai la riana tur po kan meltran mai angai dona ni tuna kan omna lai hi chu amun ma hi zan han tum toy nan chuan a fu te treulo em maya khoi nge kai zol val rual kan ni khamo hanin sang phek le devila kan changmual khi chuan chu avat tum tengu ti pain pasal tharo le nga chu man mo tak chuan akal sau sava akoi te ho po chau viu to ma se an ho tu pa ber ala zazak mai boxia an kal trau anga yani chutia enge mochen an omna kor ruama tanga an chak tlang zol pana an kal le nu chuan tlang zol chu an chuang chuak ta hlol mai ma se chulai tlang zol an chuang chuak ta chuan an nun phung avaher dang lam chiang si e pasal than na ran mai ni lo tan chuan hai rual ani mol lo ngoi te unau te u tu ma che hlek suang cheu ti pa in pasal tha ro le nga chu an hoi kual ngal thata angaya thalo hle ani ti chu a mela hai rual ani mol lo chagle thlang hoin anar chu an len thata nau te u elai chu zanriana chiani don hau lo mai thil fel lo om tlatani ti pain an omna chakle thlang te chu an mel kual ngal thata chuta an omna tlang zol le an pia kon zol in zom na kon rek tlema chuk deuh iu ewa chuan a be seilo tak main ruang rim chetran to le ramsa ten enge motok an lo kam ram to chu pasal tha ro le nga chuan apal chuak ta hlol mai le pasal tha ro rum le ro thap tak po ni ma se a thil mu chuan a bara khai ve hle ni turani a tre deuh that mai renga karlova akoi te ho chu lo tlan khom ngal thuain an ho tu pa thil mu an han hu ve chi mai zong then khat phei chuan an rap mai pia lama an uak thot mai ani kan ngiau tlang pasal tha zan nu na le akoi te ruang chu ni ngai don hi shrep tak chuan atu te phiang sen nge mon ni don le hetiang taka kan u nau te chunga kut thak tu chu an duan hu khopang le longoi tak ro u nau te u in rau tha chu kan la ron chu zalen molang nau te u kan heti ta ka chuan mual hlum ho te hi an ni lovang ti thei an ni to thlat lo mai ngai thata ka om na chi ani ta hau lo mai akati heti ani chuan helai huna hian chol muang lovin kan pia mual lam so kan pan pheyanga a thei chen kan kalanga mun rem chang danga ria buk chu kan sual mai aniang chu kan u nau te ruang dai hi chu ti hian kalsan pot mai la kan let le lama thatakin kan phu maniang chu ha chang thial deuh rap chunga ro lengan ati ta ka chuan in ring ru tak chungin chulai hmuna tang chuan malam panin an in thiar filim ta nga la chumi tuk jing ni chuak chu tuk dang ang thovin len lung khoveng tu ni oma moi mar chong zong a vei thlek ngut len lung tlang chung zo na tang chuan ni zung aron in kho kap thur le sung to ma se hemi tu kan ni eng lo chuak hi zong tuk dang ani chuak te ne na han khai khin ngot chi eroni hau lo hun rei tak bai vai taka an om hnuwa khovel dan ang zo fam kima chung luai khuan u ro rel dan ang zela hun tiam her chuaka sor fi pa an om hnuwa ro pui taka par chua sor no le me len lung khua te tan chuan hemi tu khi an tha te thlenga an hriat reng to tur thil ani don mi avani Trioral thinglian lal zapau lian kutatang mek an laldar khu male anu pui fanau te tlan chuak tura an pasal tha te an kal chuan ani tur ani mi avani tuk chuan ei kham chuan apuya noin lal tuala an chuak khom sapa an pasal tha te kal liam tur chu be seina sang taknen tha liam an du theva lal chung kwa te chu dam takin lo la om se ti chu soinon ngai hau lova an thin lunga an be seilian berani
vom sa ta ta thian za po in ral thuam fam kim nen man mo takin lal in laman pan ve loka nu ber pikimi ero in afapa ain nga na ber mun hlataka ahan suang mai tur chu aruk tak chuan ngai tu ang reng hle maya eng han soina chila ani mang si lova aril ru ero alo haru hle ani anaw te pathum vom aya tumpa nga le thang le te om ma se an uang em chuan an larin ngam chi a si lova he nga wang te hian nu berril ru tur han don pui hian a om lo ran love vom sa ta ten lal in an thlen chho meu chuan lal tuala chuan mi puyan lo tlim mur to a nau pang rual phei chu an lo in koile zar to a lal thang kula chulu ka puya ding on trai chung hian thang lam hoin vai bel apaklut hluta vom sa ta te ho mel a mu ta ka chuan nui vur chung chuan an hui zuka vom sa ta te point toy khomuang lovin lal in lam chu an pan ding ngal nala vom sa ta ten lal in chu ngan lu chuan upako nga te pahni le valu pa leng khara te chu an lo thu wang to a e khai kha naw te u in lo thleng thei mo he ke po tun mai khan ka lo thu fel ve chawani kan ho tu te pahni ero an via kala thazak zak le mai hei upako nga le upakua ya te mel zau pa avalu pa leng kharan anti sup chuan e khai atul phot chuan ram tuk thum li nga te chu ker tu ya mong khong zot khop po in kan tlan kual pe yang chu le upakuayan alo ti ve zau ta ka chuan an vai nu dara karin dan vel ani hrim maya kan ho tu te pahnih hi zong mi hian an zuam sualang ti po ol zate mong hun sat pa atonan alo ti ve zau ta ka chuan kil khata lo thungoi renglal fanu sai rengi po anui chuak hak reng ani khaile ka upa te le pasal tha te u hei thu maya kan lo soi fo thin chu tuna meu chuan ataka changdon ani hmel tariu maya run kan to tanga hun engemaw chen hnuah muang lein kan om le thei ta boka len lungkhua hian par ala chuan le ngei po karinga eng po ni se kalamin ma vat lo zongin thuin thleng man lo dange kan hriat theu to angin triaural in kai chan tur hi thil na maya ni haulova kongla ka po buaina tok thut thei in ni miawa wangin phim khurna in lo ram ka be sei koeng zat takkal pelang che umatila atun kan hrelo in thilken o awang ringot po hian then khat chuan an zui dip thei ereng cheuti in hriat ve tho karinga kadu dana phei chuan khohel zong zelin kal ula ram hnuaya ria buk sual ta zel mai ula athat karinge eng po ni se kan lal pale anu pui fanau te tlan chuanan chuan hei hi in kenganiang chu ti in lal thang kula chu pindana chuan alu vuta ayamin lo puito anti supa tlang au pa aya chu rang taka tho tharin azui lut ve ngal zata chuta kat deuh nak chung hian thulan ron zon chuaka chutian lalpa le tlang au pa te panin kat deuh nak chunga pindana tanga thul meu an ron lek chuata ka chuan vom sa ta ta chuan rang taka puin chuat laya chuan an zon phei ngal thuaya lal thang kula chu han khu deuh kharin avai bel chuan paktal tala thula tang chuan thi fang engemaw za le kaljang dar tuak thum zet chu an phor chuaka pindan lama lut le in mei pek silai fungsom zet aron la chuak le a heti zata hian kan thing lian lal zapau lian chulung oi takmo lam hla te ni miawa wangin sial han koi du a theila vanisu anti char chuan upakong a chu han khu deuh kharin lalpa hetiang ang a hi chuan kan triau ral lal chu alung oi em don lovem ni le hetiang zat ro hlu hi chu awang ve khopasi ala lung ni lo fo ani le ti dan dang kan zong le mai aniang chu alo ti zawa upadang te point ni tuke eng po ni se hei zonga hian alung oi ring pot mai la an lo ti ve tak liam a chuan lalpa thang kula po atho huai mai renga ma se aril ru ero ala nuam thei meu lo enge mothuk tak ngai tu a nei ani ti hriat takin ching dir chungin a vai bel chu an paklat hlata ral hlata ka thlir vau boka
chutian lalpa ber aril ru ahlimte tre ulovani ti asiat chuan vomsa ta chu han khu deuh kharin engpo ni se lalpa lungai lo phot mai la tuna kan thil ken zong mang hian kan lal chung kwa ta chu kan tlan chuak thei tura ngai phot mai angu engemaw wanga kan thu lo in bat pala kan bo ruak kaldan adik talawani le kan thak na kan thak to mai aning chu lo cham chun kan ron kir hau lo wang ti ero min lo riat sakula atul ta ni le thing lian lal zapau lian lu nen kan ron ho mai talo anti ram de muk chuan lal le upa te chuan ka havin an lo thlir thapa pakam tam lo tak ma se atum to tum tang shok mi ani la atunan hai hek lo lal le upa te po in chan mai ngai na shelovin an ngoi thapa rang takawal upa leng khara churon inrol vatin kaile naw tu kalam kan nai to mai donem ne kan kalvat lo zongin kong laka kan thang reilu tuk da ang kati buala tona vomsat nangnin kol zala khan heng ho hi han thun pot mai ula silayaro kan in asem le mai niang chu an lo ti ta ka chuan ni e ti in an in siam ngal mola upa kong ale upa kuaya te pani ero uai thalaman ni to baka upa me wan ni awangin engma an ken ve an phal sak tlat lova upa kuayan la zuam viu ma se ain pek na chu tok an ti pui hle ani khaile lalpa ti hi chuan kan kal thei chu ani mai e eng po ni se pon lama khotlang mi puin min thaliam tumin min ngak thup ania kan tlai lu tuk lo nan kan suak to mai donem nia valu paleng kharan anti le ta ka chuan lalpa thang kula chuting hluain nidon take ti ro khai in kalna tura hlo pui mai sia in tlai lu tuk dange ti pain pon lama achuak vuta mualkil upa tele apasal tharual te chuan anzui chuak ve ngal thuaya an in nga na an pasal tharual te baka an lal le upa te lu ka puya an ron chuata trak traka chuan mi pui ri hul thom chu re ngal dukin lu ka pui lam chuan thlir thapa lal le pasal tha te thil tum chu lo hre ru deuh them to ma se an lalpa nge in asoi chu hun chu an ngak thapa vai bel ek khon thak kar pa o han thian kharin lal thang kula chuan thil om zia chu an soi zara an lalpa in an thil tum chiang taka khotlang mi pui hria ta an puan zar ta ka chuan khotlang mi pui chu an lalpa ril ru that zia le an lal dik takta na alorin om zia chu ama a in an mu chiang le zual hle a then khat phe chuan ani tlukalal tha le fel huaisen fingbok si hi an om chuang em ni lal chung kuwa te chu tlan chu kher enge an ngai to chuan le an ti chu khil reng ani lal thang kulan thua sei zo chuan mi pui chuan kutan beng lu a then khatin chang an tum roi boka kaile ka pasal tha te u tuna chuan in kal thei to e tuang te in kal ta ula dam takin kan lal chung kuwa te nen lo ho nge yang cheu tin thana thu a soita a niel alpa kan kal phot mayange dam takin lo omula kuanu zara lim takin kan in mule nge yang valu paleng khara chuan ti sapa chuta mi puilam chu han thlir kual denin len lung khotlang mi pui te u kan lal dar khu male achung ta chudam takin kan ron hruai ho nge yang anti zom zata khotlang mi pui te po in be sei nei takin an pasal tha te chu an thlir vonga khaile naw te u ikalang u miang anti zom le zat ta ka chuan kal chu an siam zui ta nga la valu paleng khara le bualaten ma hruain vomsa ta le to na te pani chuan nungan dol thunga engai tualo valei lambi run chunga vomsa takal lal ina pel fel chiang tia chuan zoi thop sata ahnung lama tangaron ko tu awang chuan vomsa ta chuding chatin zoi muangin hnung lam chu an hoya a be sei lo tak main lal fanu sai reng i chuan be sei na sang tak nen alo mel wanga vomsa ta lai chelu tuk le hril hai soi tur hrelo chu meng bial pu panui ke hui chung hian alu thak lo pui chu a hiat nu a ain nga na to na lain akal san nul mai boxi
o khai lalfanu eng thil nge ni tangai anti ba deuh nuai chuan lalfanu sai rengi chuan khap map lovamel wangin silan lem deuh khala vomsat kong eng kima karing hle chenia kongai takin ka chung te chudam takin ron hruai ho ngei ro mit tuitling piau chunga anti thop sat ta ka chuan vomsat ta chuan lu han bu deuh ngatin lalfanu lungai reng su chutia in nga ngam na khop tura miro pui tak chu ni ma suila I chung te chunung dama an lo la omani ngat zongin lo chamin kan ron ho hau lovang tu na tanga rei lo te a chung ko hlim takin nun bul in tran le ngai karinge len lung pasal tha vom tu ka fapa vom sa ta hian chu ka ti ma che anti tho sata chuta lalfanu sai rengi chuan apuan mora engemo afun bok chu han phel satin thi na hi lo nia vom sa hei hi kanu le paten kaladam nge ani ti an hriat theina tur pakhat kala nei chuna nia hei hi kengla kanu le pa te mu don nia hei hi kanu le paten an mu chuan engki man hre thiam nge yang an ti le chuan vomsa ta chuan lalfanu sai rengi chu han en wangin nui deuh suk pa hian ole chu tiang chuan ni ro se ti pa in lalfanu thiken chu lak sakin a kol zala chuan a thun nga la lalfanu thamuang takhan lo om phot to khai kakal to nge ti pa in her vutin akal ngal nula lalfanu sai rengi eroin vomsa takal liam tur chu an zui vonga apa hun laya ta to apa pasal tha chuan vorle in nga na ber pasal tha vom tu ka thal be atanga chuak tuna an in nga na le an kulpui ni tran me kal liam tur chu athlir zui vong lo theilo vani chuti lai mekin kaizol pasal tha hruang hrau na zet mai ro le nga le akoi te engemaw za chuan mual hlum ram chunga chuan om hun kuarin an piatlang hlum pula ro le nga khua mual hlum lang iar lam chuan thlir thapa an unaw te ruang laina tu om hau lovaram daya mudang be mayan mu awanga phubalak chak namit meng amel thap chungin hachangan thial bapa mual hlum ho teu lo ngai tak ro kan unaw te chunga hriam lek tu te ni ngat zongin nuamin sadon lo kho kaizol pasal tha ro le nga kut hi in tur khopang le kan unaw te thi na hi kan en liam mai don hau lo ti hi lo hriang cheu ti pain ro le nga chuan a vai bela pak hluta naw teu khaile kan ha adam khat to boka mual hlum khodai lu tur chuan in pe ro ule in hriam te khaman mai thei turin in ring ula zanria chu mual hlum a ngai ro pui takin kan aya lalpa ro nge nga vok patuai kan vot thu nge ya anti le ta ka chuan akoi te ho po kal mai thei tur chuan anin siam ngal sanga an ho tu pa thu chuak nga kin in ring tak chuan an ding thapa thip fe amual hlum khomel vung pa chuan khaile kalang u miang anti le ta ka chuan mual hlum khopanin kalchu an siam ta nga la chutiang bokin pasal tha sang vu kale akoi te po saphut ngo chunga tang chuan chimloi lam hret zel panin an kal ve zela hun engemaw chen har san na le beidon na kara khosa an ni to na kha khuanu point a hriat pui ve tamayam ni don kaizol pasal tha huai sen le hruang hrau na zet rang vu kale akoi te chuan len lung kho hel zong ze la kal siamin sajuk ngopia hai pui ngo antia chuan her liamin sekon le ar thor khozon lam hoi hret zelin kal an siam zela tunari chuan len lung khua chu an pel fel chiang hle to ani atira an om na saphut ngotlang chi patang khan marlam hoi hretin khua kha han chuan ngat se zo len lung khua hi phat rual lovenan mungai don sia ma se khuan chuan miau si lova chuero len lung riang vai te tan chuan an him pha na tur ani mel loi siani tu dan rual lovin len lung khomoi tu tlang to lur mai kara tur ni pui voi thum zet an herliam le meu chuan vomsa ta te po an thleng thui ngat to hle a kho thum zet an kal pel to a phim khur taka kal khan ni boka kho chungero an lut hau lo thum tuna meu chuan tluang te a an kal le ni zongin thim hlim bak chelen vela meu chuan triau an thlen mai porin om to a
kar konga ram lama thang chu na tham sa ti tlan ma se sapel tura chuak an ni miu lo awangin ui tak chungin an thlir liam dau ringota kan kal chanin zir se zong duaya tamsa kan hon to tur hian ele valu paleng khara poina ti chuak hial rengani anom nangot him dukrui maile tu pala dai dar lo ti hriat tak thing le mau chura rual ngir khup na mun le hruizam in phantruk na mun ni zung poi na chun tlang zo lo na hnuaya tuk chuan rela an buai zak hnu karlova tuk chuan chu bar molin puardel nan bob khokher mevin vai belan paklat lata karin dan chuan kara zan ni khat lo liam kan thang karing to love hey rin ai takin kan tluang zo khiana kan lal chung ku te po himdam taka an lo la om nge chu han ring phot mai la upa kongan anti deuh char chuan ni e ke po ka be sei ang ai da ya kan tluan tak phiana chuan kan tumram chu rei ia kan kal karing to chi lova ni e lalpa dar khu male achung te chudam takin lo om mol te se ma se thlasik voi tam in muto lo kha kan nia lal za paulian hian alo chorfi ple angemo chu chuero tun kan shelo upakua ya chuan alo ti ve chuara nia chuero tun kan hriat lo himo adaman lo la dam phot chuan a tha ngaila shumzial ho wang khodai lut tur kan ni hi thilnuam tak chu ani mel lo himo ma se kan ti angai miu sia ti nuwa pain upako nga chu an thozi trala engpo ni se kal kan siam le phot mai don am niang khoen chung zong chol lovin han kal le trau phon mai la kan thlen chin aria bu kan khor le mai niang chu an ti zom le zat ta ka chuan nie triopo kan lakan lovania muang chang lu tuk thei po kan ni lo himo hey kan rit pher mai boxia zoi o in kal kan siam le bek don am niang valu paleng kharan alo ti ve ta ka chuan in siam ngal sapin kal chuan siam le ta tuna chuan savun ip kan no pur peng pong to boka ke pen po zang hai tong chu to na han mel zu ka ti deuh sup pa chuan vom sa ta chu akal ngal vuta to na soi mai tur shelo le run lutuk chuan mai cha chuan an ti deuh luka buala ero anu ya zaru le hle to ni vom sa tala mengkal rulanui ke hai chungin akal nul to mai boxi chebe bu lutuk tinua nu chungin vom sa ta hnu an zui le tak nu thau khamo chutia chol lova engemo chen an kal hnu lo sul ho hun bor vela me chuan an thleng hle to maya ma se an ma eng thiling nge muak don ti reng an hre lo engemo te soya ti pa inan kal zela upakong ale upakua ya ten an wang lai chan chin te soin engemo changin an thum le hak thin boka ni tam kongkal to e ti lo chuan kongkal tinuam tua an upa te zinga po khabesep thiam te pani ho na hnuaya khosa an ni boka an la chaw lo hle rengani upakongan an tlang walaya tlang pui nula alem thluk dan chan chin an soingat mai phei chu vom sa ta me po meng bial pup chungin akal khivur mai renga chuti lai me kin suang pui kholal okliana pasal tha chal chungale akoi te panga baka lal okliana boya om rol thar san thajat maile huai senta lal okliana sabel anti mai te chuan an kho then om rual hleng khuat ne na an in rina vom pui ngo chunga chuan salian be sein ria bu an khuar ve meka suang pui khuat le rual hleng khuat hi kho in then om an ni baka tha khat an ni miaw wang hian ram chung changa po an buai ngai lem lova engemo chang phei chuan an pasal tha te hian sa an pel ho fo thin renga rual hleng lal khotin ka ya hi suang pui lal ok lian pa naw fa pa ania ma se suang pui ho te hi kholian zok le pasal tha po ti tham nei zok an ni miaw wang hian tlem chuan rual hleng ho te hian an chung en deuh zoka suang pui pasal tha chal chunga ngat thei hi chu ram lama thang chu ave ngat to kha ani miaw awangin thang chu diar akhim wa renga rual hleng khuat te po hian an za hle ani
chu tiang te ni wang chuan engemaw takin pasal tha chal chunga hi ain lalian deuh riau mai thina a tum fu lo chang deuh phei chuan a de khir hle thi chu ti lain an lal ok lian a hi awan ne siam nge kan ti don khoilam mi hring nge ti po hriat lo zolbu kai rual lek to rol thar pakhat hian asut pui vuanin aron bel chot maya lal ok lian a lain a that hlau hi hetianga kala ka himna zonga keimin ron bela kasut pui vuan tanana na chu ti hian ka boya a omaniang chu alo ti sam e mai boxi a classic voi thumli vel aral le meu chuan chu rol thar chu a thana tha in apian adik vei phian maya a huai senin a tho thanga tha hle mai boka man ro han selek vel dan la khoya tanga azir nge ti tur khopin athiam viu le ngala lal ok lian a point ti fu a in ti hle rengani pasal tha chal chunga ero in nakin loka amale a thla te thlenga nek chuak thei tura angai de uriu to maya minaran thisena shin ani phei chu aring lo hle to a chan chin an zola in a soi thadu manghau silova engemotia handa that ngot maila lalpa berin ka sabel ti khopin aring bur to mai boxi aruk tak chuan pasal tha chal chunga hian an lal boy tlangwal tuai tir huaisen takle pasal tha ze phok zet mai hi a horu angreng hle rengani khayo naw teu elai ram om dan chu khomuna tan po athadon riu mai akati hei tuila athanaro muala nuam hle mai boxi hetiang ram tha le nuam hi kan ram wal chin chunga te han om vengat sezong kan vani hlo done sapela ram va kual vel nan pon nuam don hle mai a ti pain upa kong a chuan kong dom me vin chulai ngo chung thel hun mai chu an thlir kual vela ani takhile sadal le be ai kam nan phei chuan du thu sa mani hot thile tin upa kuai a chuan alo tui ni ve cha chara khoi nge ti khan lo thu chol tak ro mong hun pain kulaya tui khu ton an hian kan zu cho yang e ti ro thiana ti pain vom sa ta chu in her vutin an thanga lui chu apan ngala niang miang ti pain to na point azui ve ngal mai boka vom sa ta le to na te pan in mau thei ni a tui choi chunga an thian te om na lam an pan chole don lai tak chuan kha khoi kho tui tlan te nge mo in nia kan ram wal chin chunga ring in ron rol ve ngot mai ni tu ma khan che tho tum hlek suang cheu chu ti ani lo zongin kangen mu hian adeng nge yang cheu ti thom chaklama tanga lo chua ka chuan valu paleng khara te chu an ngoi ngang thapa vomsa ta te thian du ne ro rang takin thanglama an tol liam ngal thuaya chun zom zel tur